min lo like sak min lo subscribe sak vek turin kan nge na chau police bazar ania he kan han chuk thlavela amain boruak po siam to khop maya he a mishing de pa nula mai kor mai mas wa po he nam mang to lo ni pathian zara kan boruak a sia to le mai ti hian kan vei nuai noya bazar po apa ngai le to a engkim mai ba ngai le vek to ni hian a then khat chuan master pon la wa thawa wa lo hian tam to zo ka eng hi no local siam to pania helai hi kan she thaidan tur chuan dreamland chak kha ni thla kom hle ani hian ten kun to teng lo zai ve ngor ngoran mani hak to